Shani yan kongka ava hun chuan manager ju rui hmel takin alo dinga Shani yan makti tak chunga enge runti a zo chuan a thenom thrani thuli ama chawin a awm bawk si a rui rutuk wanga a kora phel theilo thu soin Shani a chanpuina chu alo dil hi alo ni menghu yin alo shat ve veka wang chuan phone atangin a phal lo thu lo soin minute somni chunga anomna a thlen tur thu chu a shil ngal mase manager ju chuan menghui bula chuan Shani chu mipa anga en lo thole phal mai turin ati a menghu in chan mai dan tura sha lo la yin Shani chuan ikori phel theilo mo nangma in iom boxia engtin ngai hak theya alo ti chuan manager ju chu shil hai lek lekin ka rui lo huna ka phel mayang ti in lung oi lo tak chungin akal son le taringot menghui chuan tao le wei le te bula chuan manager ju in Shani hnai ma dan vel te chu asoi chhonga anni chuan Shani apartment a in son luta cheng ve mai turin thuron chu an lo pe a menghui chuan anin date na alarei lo em buk nen a she ve deuti a soila yin phone call adong zui ngala chonulama meeting an nei tur thule akal tur thu a soi ngal tao le wei le chuan chance chalu tuk ti in manager ju ma a chuan abial nu ani zia tilang turin an lo ti ve le boka meeting na chuan menghui chuan brush a rong pathum om chu a chuang tlai ma ti in rotna dang color pani om chu a tok mai ti ron soi chuan manager ju chuan loin ngai bel ve mai bokin a nyal kal ve boka na thokho po chuan menghui le manager ju te chu brush chungchang mai maya anin nyal lo ti an sha thiam ru ve ran bok Shani lawin rol ve chuan menghui chu thutluk na siam turati in a thu a ada a menghui le Shani omdan chu na thokho pon lo man thiam ve zelin anin ngai zon na chu tilang an lo ti ve hle boka manager ju chu wak deuh chat pa in meeting room chu a chwa san zui ngal bok manager ju in lo langin khuma damlo mel taka achu chu Shani yan ompuin damdoi ei tura pek chuan manager ju chuan lom thu alo shil ve maya a in thiam lo thu le a na khoila in a twar a lo thu te asoya Shani chuan na a in shisel na poimo zo ka lom ti in alo hnem ve bok manager ju in Shani congress yama ei chuan tue ti thu hlim mel takin a shila ma se Shani chuan menghui siam sak che ni kha ti in alo chang da ya menghui lo lu zui ve ngalin in tur chu aron ken sak boka a that le thwai arin thu chu a shil zom nga zat manager ju chuan menghui thu soi churing vak lo ti sha taka alo hnia chuan menghui chuan adam lo chin lai powa a in chen thu le a ngei zia te chu alo sei ve le a Shani chuan ngai to mel takin adam lo chin ti te chu zo chiang in en kol tu in nei ngai lawang a ti in menghui chu a zot le thlau menghui chuan nangma ka ton ma che chuan ti in alo chang ve mai boka Shani chuan menghui chu a ina cheng ve turin asom ngal boka mei chi pani te chuan makan lo ti dun viau bok Shani yan an mak ti mela mo chuan nakina kan soile donya ti in asoi moi le ta zoka ei tur keng chunga doctor sui an office a Shani avakal chuan menghui chen puya asom thu chu a shila Dr. Suyanan chen duna du chana zole chuan Shani chuan an cheng dun ni chuan ama aya aven him theizok tur thu shilin an chen dun chuan menghui pon boina le har satna ama a sukyang lawin phurit po anei tlem pha dewanga ti in a changa menghui po chuan Shani nga pa in weile chu chen dun an ro chungchanga chuan alo ron ve mek boka Shani in turkeng chunga alo lu chuan menghui chuan voina athu soi chungchang lo zot non le in me she chale du empty in a zota Shani chuan pe hel deuh takin chen dun adu empty chu a zota menghui in adu arin thu a soi chuan Shani chuan kartinung ngalin in son tura apui tur thu chu a shil ngal menghui in anwa thlen chuan Shani chuan abung ro te apek fel nga sok soka menghui in akhung kim lo te a soi po chuan Shani chuan adu le mamo chu a om kim vek ti in akai chuak le ngal dor
meng hui in suan lu tur ka ra changa an chua a an lu tur te chu sheni zo ka phur viawa sheni in an va thlen chuan meng hui du dan ang veka alo in chei dang lam wang chuan meng hui chuan moya ti hmel viau bok engtik la ya abwa sai nge ti ya zo chuan sheni chuan tun mai khan ti lo changin ruma aluta meng hui in thlak na tur aron ken chwa chuan meng hui pek chuan meng hui chuan in thlak na room lam chu apan ve mai bok meng hui ba chuma alu no chuan a thel ton te chu weile a shil ve zela weile chuan i kalma in te pipe ti chema sa in i thom no ti hu pa in ti za chi atum phota chu ara man na ani don chu ti in alo soi pui ve boka meng hui in te pawa khoi chuan weile in a soi angin alo chenga la meng hui chuan shenia ka nuwa sheni lo tlan lut ve ngalin sheni chuan machine chunga dim te a chutirin tep chu asiam ngala asiam zo nuwa a in herle chuan meng hui zok chuan a kar hu tha a apian lo lang chu alo endu viau zoka sheni chuan towel sin tirin a chwa san le ta zoka meng hui ba chu ma changa a chwa chuan sheni ina chuan room pakhat chau le khum pakhat chau omem ni ti ya zo chuan sheni chuan o ti in lo chang ve maya meng hui in hun tlem angmo thu a shil chuan sheni chuan room hongin room chunga chuan khum chhong alo da a meng hui pon makati viau weile in lo kolin meng hui ngatinge ka taxi reply lawa sheni thanga khan ok mya su o ti in aron soi zung zonga meng hui in phone off fatuma weile chuan khum chhong mu ve in sheni I adewani lo mo mi pa tak takini em meichia chen pui turin isoma lok mi padik takini le si zo ke tui takin muang cheu ti zung zungin a phone chu adale ngala sheni in tlopa a manager chu alo lu chuan vinegar ho pa in dumplings e tum thu a shela sheni po chuan alo rem ti ve mai meng hui ba chu malu chuan weile bia in a om mek na chu a om na tur hmun ani lawa a sha thu avasoya weile chuan vinegar man adil ringoti lo soin ngai tha taka om turin alo shile sheni manager chu ina avakal chuan meng hui po dumplings adu ve thu va shilin order atum thu le meng hui in nga tira du lawa wanga a dumplings nei sa chu vapuk ve lok mai tura akal thu a shila mase manager chu chuan a nei lo thuwa lo chan chuan sheni chuan ngatinge vinegar homin deu si ti in a chwa chal ve ngal meng hui phone mang chuan a om dan chu atan chama se sheni tan a za thak ngem ti ya mi a belai chu sheni chuan alo ngai thlave renga atu ka chuan manager chu sheni mutura avakal chuan sheni chuan nathila friends a kum khatemo kum chan ve vela oma ngai thu chu alo shila manager chu chuan ngati te thut nge ti in meng hui wanga ni ring chuan kain sun chuak thwai do na vinegar po kalo ho to me alawang meng hui chu alung ngai lawang ti in man mo takin office chu a chwa san le ngala sheni po chuan engma soi zui lawa lunch ai ho na a chuan doctor sui an chuan meng hui chu prawns pe in a thlenga ada saka chumi zuwa sheni thlenga ada le chuan sheni chuan sui an hian min ngai sak thina nangpo kabial nuinia angai sakna chi alan tirani kha ati chuan weile chuan ani chuan ibian hluipo angai sak ve turani chu ti pa in doctor sui an suwa en pa a doctor sui an po chuan a thlenga alo da sak ve mai bok meng hui le weile chu kal chhuak ma sa in an kal nu chuan sheni chuan weile chu mei chi thataka ni thu shilin doctor sui chu a soi puya doctor sui po chuan arin dan aya a tha thu chu alo soi ve mai bok doctor sui an chuan sheni thil pek pe in a chhiar huna chuan aril ru adang lam mai thai thu le a man huna chhiar turin a cha ngal bok sheni office ava thlen chuan apa alo oma apa chuan puni adu to thu lo soin mei chi sang sang thala ka mu ti ra tu po hi thangla kan chung kwa nen anin mil vek don I mei chi thlan ti lo kha chu ti in meng hui adu lo thu chu a soi lang ngal sheni chuan meng hui du lawani chuan idam chungin tupa inei ngai don lawani chu ti in alo chang ve boka
apa chuan amawatan apom thei ngai do no ti soin sheni hne na ilanau panlaya meichhe naupang itinat kha ani lo ti ka chian vek to a i hoilo chuan i check theiang ti in file pakhat chu dawhkanah chuan a the thla a sheni chuan ka hredai tawlawm ka than chan chu ka hmangai wang ani ti in alo chang ve boka sheni pa chuan friends sa an hmalak na chu a leivek to thu le a thu hnuaia a om to thu a shilpa chuan a du anga tilawa menghui a chen lo chuan a sum don na chu chu saka avo zui ngala a kalsan zui tabok sheni pa chuan menghui mu vele in ana thote a zota menghui po chuan thatekin alo chang ve mai bok Mr. Shenan avocado eidon chuan thei hi engwangin nge thlai zinga anda a ti in a soi sela menghui chuan sheni yan avocado angai na thu chu alo soi lang zeu bok Mr. Shen chuan menghui hne na poisa tam tham tak nen sheni chu kalsan turin a shil vele a menghui chuan sheni le ke hi min sha chiang lo ani ti a lo chan chuan sheni pa chuan a number omzat kha check masaro ti in a kalsan vele a Mr. Shenan afa pahne na abial nu poisa apek thu le akal san vat arin thu avashil chuan sheni chuan atan investment anga kalau ngai don nya ti in phone chu ada san ve mak sheni ina ho chuan menghuin lo kwa vatin atan eirong lo bol thu a shil ve ngal vat an ei dun pa chuan sheni pa thil ti chu an soi du na sheni yan so me ei chuan avocado lo om chu changkha aniam ti ya zo tin menghui chuan avocado ni thu le ni tin thakhat chung ei chin tura adu thu chu a shil Mr. Shen Sing thau chuan phone call dongin a call don chuan amau in donation atan million somnga apek thu le chumia wanga anlom zalan tirin lom thu anron soi hi alo ni a anupui lo lut ve chuan menghui chu mi zong zongin amau anga an sha to thu le pom ve mai turin a shela Mr. Shen chuan sheni angai to zok thu le anau panlaya mei chenau pang mai hliam nuwa in chirna le hlawna hlirin a seiliana menghui bula om chuan tuk tinin menghui mai serwang chuan anun hlui a sha chwa ze a hlau thu chu a soya anupui chuan hetiang lo zong hian a ril ru hne dan dang a omang sheni pon a sha thiam em em ang che ti in a lo hnem ve bok menghui in chei thoma sheni chu lo har ve in menghui kwa pa in enge ati azot ngal menghui chuan ala ma thu le a in chei ma chan te soin a mai ser hlia nan dakar ni in chei nan amamo thu te a shila sheni chuan ti angai lo thu chu alo shil menghui chu pom thawin mule turati in khuma chuan amut tir le a breakfast a siam tur thu a shil ngal bok menghui in sufai chuan Dr. Sui Anan sheni lekha apekha machine chunga da in en po en lem lo chuan thil dang ati san le mai boka sheni office kal chuan na thokhau tokin na thokhau chuan interview wan nei chung chang an lo soi zui bor bora meche pakhatin lo su chuan a file ken a thlau dara sheni yan ngai dam dil pa a charpui chuan meche pakhat profile mo chu en chiangin a zo chiang ngal bok interview wan nei zo to thu a shil chuan sheni chuan a mange in interview non le adu thu chu a shil bok interview na a chuan nula mengan zo chuan Miss Jia ani thu le Miss Karti po in min kau theyang ti in a shila sheni chuan a primary zir chuan a zo chuan na thok pakhat chuan primary chu kumsari a zir thu alo shila sheni chuan kumsari a zir chan a zo le chuan Miss Jia chuan changdu lowin a chuak dai sheni yan zui tumla chuan ron lut le in ngai damadila a thutna chuan chule in a tet la ya accident lian thama to awanga a beinon thu a soya na thok pakhat chuan poiti pui thu le an nalak tura chuan experience nei le thiamna nei tha an mamo thu chu a soi zui nga zat Miss Ja chuan a mai ser awanga na a mu theilo thu le a mu veya po reilo te nuwa an ban zel thu a shila sheni chu lo tong chuakin atuk maya na azom thei tur thu chu alo shil na thokhau po chuan makanti mel viawa
na thokawin ngai tua chale tura an ti chuan sheni chuan CEO assistant a rat ngal bok thu chu asoya jang ne na chuan thopui ri turin a shil bok sheni office bang chu menghu in lo lomin a chawle chawlo te chu a zota sheni chuan engkim a that vek thu soin a kwa pa chuan menghui makeup le aser hlia khu na na a man thin te chu man sak loka dila hun rei lo te chung office kal ri lo tur le a chaw a hlo wanga ni thu chu a shil ngal bok Miss Scar chu office na thok te chuan ana tho danan mu in an ei lo tlang hle a ana tho turan pek te chu lo hnial kal zelin ngei tak takin alo chang thina jangan ana tho dan tur a shil lai chuan sheni lo kalin an HR in a kau thu a shil le lo chana zo chuan Miss Scar chuan an office a thil shama tam lutuka ka hlawa lom ti in chhuan lama siama chap chungin atlan chuak ngal jang lama hoi chuan jang chuan ana tho dan tur ka shil fia ringota lom ti in alo in soi fia ve ngal bok sheni chuan abyak dan ki thak tura a shil chuan jang le na thok te ho pon makan lo ti viaw menghui ama chawa a chula ya mo chuan va po phei ve in menghui chuan ke ka le sak chu alo pe thwai sheni yan ani man dana zo chuan menghui chuan customer a mo thu a shela sheni chuan enge an mel ti ya lo zo chuan menghui chuan an som na a hnol thu in lo changa a chan chu an sho nei tura chuan a mai ser ti lan angai don wanga ni sheni yan alandan angai poimo lo thu le midangin an pom ve kher anga ya ti lo thu chu a shela sheni chuan Miss Scar chu ana tho tur te shilin a sha thiam lo te chu a zirtir zel thei tur thu a shela Miss Ja chuan sheni yan angai sakanga tu man an langai sak lo thu shilin lom thu soinan ti in dinner ei puya asom ngala sheni chuan menghui nen dinner an nei dun don thu a shil chuan Miss Ja chuan a mai ser chuan lamin chan a nei ve ngai lo thu le dinner ei pui tur po a nei ngai lo thu te menghui a thik zia te chu a soi pa a sheni chuan dinner ei dun chu rem ti in menghui chu a phone le ta ngal Miss Ja po a hlim man viawa ma se sheni thu soi wang chuan a hnwal le ngal deu a chan chu sheni chuan menghui hne na midang a hrai ve theiam ti ya a zo wanga ni ma se menghui chuan a man lo tur thu a lo soya nakina an nei ho mai tur thu a shila Miss Ja po chuan lo pom chop chil ve main a poi lo ti in lo soya a ei du na restaurant te chu a soi ngal zwa zo a sheni chuan a uk sak te chiam lo thung menghui po chu Miss Shen nen in mu in Miss Shen chuan an fa pachung changa soi puya an pani chuan sheni te pa fa bo ruak chu siam thathei om chhun an ni ti in anin shila an pahnia chang dun tla turin anin soi pui ve ve bok Miss Ja chuan ano pan laia adu thu sam soin Ferris wheel sang bera chuan na chak thu le tun thlenga ala ti puitin lo thu chu a shila sheni chuan ngai poimo lowin alo rem ti saka jang ne na ticket a book tir tur thu a shil ngal bok sheni chuan phone call dongin Miss Shen alo ni alak rol chuan Miss Shen chuan menghui natna a chwale to thu le sheni po kalwa turin alo shila Miss Ja chuan lo phur viawin Ferris wheel an chuang thei ngal dona mi ti in lo zota ma se sheni chuan ngai poimo to lovin atlan san ngal dai